Awle, tuna kan ngaihthlak tur hi keimah ina ka tawn bawk a ni a. Ka pa u, ka pa te unau zinga upa ber boral tuma ka thil tawn a ni a. Ka inthlahrung viau na chungin thil kan tawn hriat te han dah that ve hrim hrim pawh hi a tha a. Ngaithla peih te kan lo awm tak hlauhin kan dah ve hrim hrim ang e. Thla hi a lo awm tak tak em ni? Paliana chaldara ka vawm ṭuma ka buh ven kha tluang takin kan seng zo va. Pawl tlak hnuah nul te siamin lo chu kan riah chilh zui chho ta a. Hemi kum hi eng ka ti teh reng emaw ni? Ramva lamah ka kut pawh a hmui chho viau mai a. Silai nen ka ram vak tlai tin thin a. Ka vah hmain vaithang ka kam hmasa a. Tichuan ka kalsan thin a. Ramvah hawnah vaithang hi vawi hnih te ka han vel leh thin a, sazu pawh an tamin ka awk thei phian mai a. Ka fanu upa ber hi thlaruk vel a ni ve tawh a, khawsak te min rel sak turin a nu nen an riak ve a. Ka ramvah hlana sazu awk te pawh thlam hnaia mi chu a nu hian bati eng nen a lo va la ve mai thin a. Nikhat chu ka vaithang kam lai atang tawh hian Eng emawni hriatthiam mai si loh hian mi mawlh tlat mai a. Ka awm a nuam thei reng reng lo mai a. Thlam tlaitlan atangin khua ka han chuan vel thin a. Ka chhungrilah hian eng emaw chhiatna lo thleng tur awm ni hian hriatna ka nei tlat mai a. Kan thlam atanga lang phak reng. Tlai tina ka sanghal beihna thin ramchang lam chu ka han thlir thin a. Ka ṭim ur ur hian ka hria a, ka hmul thi te hi a ding ur ur mai a, ka rilru chuan sapel ve dang te hi an lo lut ang a, kan intipal dawn a ni mai ang a ti te in ka ngaihtuah a, ram vah loh mai chu ka duh rum rum mai a, mahse chu thu lo chu tiin ka insiam lui zel tho va, pasal tha te hriatna neih ang hi ka nei ve a ni mai lo maw ti te ngaihtuah chuan Keimah chuan ka han nui leh ang ruh ruh lawi a. Ka ram vah kal a lo hun ta a, kal tak tak tura kan intin tuah chu thlam kawt zawlah khaw chuana ka han hawi leh chuan ka kalna tur ram chang ka han thlir a. A hma mi ang mai mai ni tawh lo khan a hlavin ka hlau ta tlat mai a. Kan khaw chung lam hi hawi chakna riau ka rilru ah lo awm a. Chuta kan khaw chung zawn lam ka han hawi chuan lusun thawm hi chhum karah ka han hre ta a. Chhum var leng vel te kha a ni ber ang chu. Mipui mang ang vei tawn sek ang te hian ka han hmu ta a. Ka ram vahna lam hawi reng reng chuan ka pen thei ta lo mai a. Thlam kawta lungpuiah chuan ka thu ngawi ta reng mai a. Ka ram vah loh khan chhiatna lo thleng tur pumpel theia inrinna kha Ka pen thei ngang lo khan min neih tir a. Khaw lam kan kalsan dan reng reng pawh ka ngaihtuahna chuan a thleng phak chuang lo. A hma lama ka sawi hmai tak chu tun tuma kan riak lut tur kha hun rei tak dam lo a awm tawh. Ka pa u kha a zual deuh a. Mahse, fe kal te ka atanga kan hriat danin a zia awm tih chu a ni a. Ngaihtuahna chang pawh ka hre chuang lo. Chutia ka thut kun reng lai chuan kan nu in mi rawn au ta a, Thiana, engti zia nge i thul ta em ni? Khatia buka sakham an sawi ang maia i thut kun ngawih ngawih. Nui za deuh tih hriat tak hian mi rawn ti a. Kei lah pek chuan a engmah chu hrilh ta nge la ti chuang lo chuan ka ram vah dawn loh thu in ka lo chhang mai a. A ni, pasal ten a na na chu hmeichhia hian min lo chik khawp hi a lo nia nge? I nuam sam lo em ni tak tak a? I hmel a dik lo riau mai tukin atang khan. Ni e, kal lo mai rawh. I chau ve tawh nih kha, a ti a. Tichuan, ram chhuak ta lo chuan ka awm ta a. Ka lo tawng maw zui deuh a niang. Kan nu chuan mi fiam leh zuk thin a. Zanriah kan han ei a. Keilah chuan kan nu pawh chu ka lo chik ve miah lo mai hi a lo ni a. A zanriah ei kham khan thleng sil chu sawi loh. Kam thua leh kut sil tak ngial pawhin pawn a lo chhuak miah lo hi a lo ni a. Hlauhna in a thau a, a lo man ve chu lo niin. Zan danga vaithang pawh bati eng nen lo en ve mai thin khan. Thlam kai chen pawh a chhuak ngam bik lo a lo nih chu. Zan dar ruk vel a lo ni a, Vaithang enpuia ka han sawm ta a, a peih ta tlat lo. A nih leh inthiar ang. I chaw ei kham ila inthiar bik lo kha tiin ka han sawm leh a. Chu pawh chu a peih loh thuin mi lo chhang leh a. Kei ṭham tu nei reng ta chu mahni a chhuah hreh si khan ka han sawm ngial na a, ka hlau em ring lo deuh nen. Ani pawn chhuah lo hreh si nen khan min lo hnial ta bawk si. A va buaithlak lungrun em. Tichuan le, kekawr pawh ha ta lo chuan puan ka veng a, sidet kalsa in thlam atangin ka chhuak ta a. A hnua ka ngaihtuah let lehin sidet kalsa a thlam atanga chhuah kha ka nui a la za reng. Eng ko ri tak tu ang maw? Ka ti ka ti mai a ni. Vaithang chu chuan hnuai atanga en turin ka kal ta a, chutah chuan a lawm. Lu hian ar bawm a tiat thei tak tak a ni tih ka hriat ve tak ni. Chuan chung bial ko atanga chuan hnuai bial hrula ka vaithang chhun fu tuma ka light ka han lek thla chu le. Ka duh loh tawp mai ka hmu ta. Ka pa, kan kal lai pawh a dam lo a khum a mu reng mai kha. Bial sir phai phulah chuan a zang thalin a lo mu reng mai a. Ka va han phu chiang teh reng em aw. Hringnun kalka ka pen kai ve atanga ka vawi khat phunna a ni bawk a. Ka phun ang ang aniang. Thlam atanga ka light hmeh kalsa kha a thim hmak mai a. Khai khai, chu ka lu chu e. Arbawm tia ni satliah lo. Ka han bing mup ah khan ka lu te chu ka velah hian a khat mup ni mai hian ka hria. Ka mit leh ka chal te hi ka hmu thei hialin a nia ka hriat ni. Chutiang taka hla va phu si chu mak deuh maiin ka ngaihtuahna kil khat a rilru fim chuan mi rawn luah. Kan history a pasal tha te thla koh kha ka hre chhuak chawp chilh nghal a. Ka lu bing lian mup mup leh ka sam te chu chung lam hawi a ding sung ni mai a inhre chung chuan ka rilru chu ka ti pau khauh ta a. Ka en leh ang a, a la nung a nih vaih chuan ka pawh ang a, ka man ang tih chu ka thutlukna a ni ta a. Ka light chu ka han on leh ta a. A awm ngai chuan a lo la awm a, ka off leh a. Ka en nawn leh khan huaisenna mi nei let tir leh a ni chek ang chu. Vawi thum law law ka duh ta a. Ka vawi thum chhunna ah chuan chiang takin mitthi a ni tih ka hre ta a. Ruang kan zala kan dah ang thlap hian a chawlhni thuam inbelin a lo mu zang thal zar a. A mitte pawh chu tha taka kan siam hnuah a awm ang hi a ni tih hmu thei khawpa chiangin ka bih ngam ta a. Chutah zet zawng Ka hlauhna leh chhun lama min ṭhamtu zawng zawng te kha thawk leh khatah a bo duak mai a. Ka pa chuan zing vawn zawl min kaisan ta tih chu ka chiang ta hle mai a. A chuti reng lai chuan ka han bih nawn leh a, a lo awm ta hlek lo mai. Zan haw mai tur chuan thlam lam panin ka let leh ta a. Rilru normal a pangai taka let leh emaw ka intih kha a lo la ni aw zawng lo a ni teh che ka niang chu. Kan nu a lo phawk ngang mai. Enge thum dut dut kha? I rawn thlawk nge rawn tlan? A lo ti phawk heu mai a. Ka insawi fiah ngial pawhin ka eng kal chak danah min lo hmu chiang viau a ni awm e. Tak tak a, thiannu, Bawitei hi zana han kalpui chi a ni angem? Ka pa hi a zual a nih ka ring riau mai. Kan haw mai dawn em ni le? Ka han ti chu. A mut hmun atang chuan a tho zawk mai a, Enge i hmuh? Hmui nei chiang mai. A ti ta mai a. Kei lah chuan ka ngaih a tha lo a ni tih bak ka la hril duh chuang lo va. Zan boruakah kan la riak zui dawn a nih pawhin a muthilh theih loh ka hlau a ni ber e. Tiang chuan Vaithang pawh chu a zana zana sut vek a, hmanrua te senghawi a haw tur chuan ka inbuatsaih a. Ani pawh chu a hlauhna lak kian a ni ta tih hriat tak hian a che ta sawk sawk a. A thleng sil loh te pawh chu chhuakin a va sil ta sawk sawk a. Chutih pah chuan thleng sil leh kam thua tak ngial pawha a chhuah ngam loh thu te chu a sawi ta bawrh bawrh a. Chutiang chuan a hlauhna chuan kian san tawhin lang mah se, ka thil hmuh taka chu ka la hrilh duh ta lo va. Kawng lakah te a hlauh phah takin ka ti a ni. Mahse, Bawihtei zan boruak a kalpui chu kan lo phal chiah lo bawk nen. Zing taka haw tur chuan kan mu ta a. Ka inbeng berek chhung kha a rei viau a niang. Thlam ka thlen a sana ka en khan dar sarih a lo pel reng tawh. Kan nu chuan zingah chuan mi han kai tho ta a. Engtia awm tur nge tih te chu mi han zawt tha leh a. Thingpui chhuang lah kan inzawhah kan haw mai dawn nia tiin ka tho chhuak ve nghal a. Hmaiphih pahin nimin lama ka awm dan leh zan lama ka thil tawn te chu ka hrilh ve ta chauh a. Mak pawh a lo ti vak lo va niang. Ka ring reng a, a lo ti lek fang a. Tichuan vaithang te chu ka han sut zung zung a. Zan danga a awk kan vai tawh pawh a zinga 20 30 lo la awk thin kha. Chumi tuk zet zawng. A der pawhin pakhat mah per lo a nih chu mawle. Tichuan thingpui in tura kan inbuatsaih lai takin kan naute pathum zual ko min rawn ko tur an lo thleng a. Nizan dar sarih khan ka pa chuan min peih lo san ta tih thu an rawn sin a. Kei lah chu ka tawng sual. Nia, hei kan lo insiam mek a, ka tih ngawt pek a. Eh, in hre tawh maw? Tunge hrilh che u? An ti ta mai. Ka harh zawk a. Zan lama ka mang a that loh thu in ka chhang nawi ta vel mai mai a. Tichuan Zualko te nen chuan kan inchhawm hawng ta a. Helaia Zualko a rawn kal hruaitu hi tuna ka chhiar mek lai hian kan khaw VCP a ni nghe nghe. Kawtchhuah kan han thleng a. Khuang muangin fam ngaihhla an lo sa dap dap thawm ral atanga ka hriat chuan ka mitthla ah mi hruai let leh ka ti mai a. Ka chhungril lamah mi ṭham leh ṭan ta. Mahse, tu hriatah chuan ka lantir duh tawh bik lo va. Chu thu lo chu tiin ka inti pau kha va. Khawchhung kan lut, kan inthlen hmain ka pa te in chu kal tlang ngai hi a ni a. Kawtah chuan mitthi ral an lo thu hmur tawh a. Hmun awl laiah ka phur nghatin ka pa ruang hmu tur chuan ka lut tlang ta a. Ka pa ruang an lo khuhna thangchhuah puan chu hlim turin ka han ngen hram a. Tichuan a ruang chu ka en ta ngat a. Zan lama phai phul a ka hmuh ang chiah khan an lo thuam a. In lam panin ka kal leh ta a ni. Chu bak chu kuanga an dah dawna a ke an chawi zawnga lo che pir ka hmuh kha a ni ta mai a. A bak chu tun thleng hian ka pa kha hmuh leh ni kan nei ta lo. Khami zawng kha tun atan chuan ni rih phawt mai se la. Ruah a tla beng chheng a, ngaihthlak te lo hrehawm takin a dang chu zan dang remchangah kan la ti chhuak leh dawn nia. Eng eng emaw midang tawn te pawh ngaihnawm tak tak kan la hriat ngai loh thil te kan hriat tawh te pawh a ni maithei. Chutiang te pawh chu chhiar tur hi ka nei nual mai a, amaherawh chutiang lam hi pasal tha nena han dah kawp vel hi ka tih loh avangin Kan dah lova tun tum erawh chu pasal tha thawnthu kan nei loh chhung kar tla ah kan dah a, lo ngaithla pe mai mai te kan awm takin han vawn that ve hrim hrim ah te kan dah duh a ni.